Awle, tun tumah chuan Gomeri phu loh hmangaihna tih ka rawn chhiar ve thung dawn a, a letlingtu Pu Lalrinzuala Pachuau hian phal taka min chhiar tir avangin ka lawm em em a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a. Tin, lehkhabu hi chhiar chak tak tak chu ka nei nual a, mahse a ziaktute, a letlingtute phalna lak ve zel kha a ngai a, anni thu lova lo chhiar ve ngawt kha a tih chi bawk si lova. Chuvang chuan a thei ang angin chhiar phalna kan dil zel ang a, lehkhabu ngaihnawm tak tak te rawn chhiar zel ka tum dawn nia. Chuan he lehkhabu hi a bunga then dan ang hian ka rawn then lo vang a, thenkhatna, thenhnihna tiin a remchan dan angin ka rawn then tawp dawn a, a letlingtu leh min lo ngaihthlak saktu ten min lo hrethiam hram hram dawn nia. A bung awm dan hi a laklawh deuh hlek bawk si a, a remchan dan angin ka rawn then tawp mai dawn a ni. Chuan a chhung thu kan chhiar tak tak hmain thuhma tlem hi kan chhiar hmasa lawk ange. Sipai la tuai ve tak hi a ke bula ruang kang vang ut deuh nuau leh a kawr kang vap ni awm tak darh nuai te chu rah hlau fahranin fimkhur fe hian a pen a. He a thil hmuh hi hmeichhe kang hlum ruang a ni nghe nghe a. He hmun a rawn thlen ve hma darkar tam pawh a la ral lo tia khan tuna awmna chhak lawk in pakhat atangin a sipai pui pakhatin he hmeichhia hi a inchhunga a awm lai chu halin khawlaiah a rawn um chhuak a. He hmeichhe na tuar leh thlabar hlau lutuk chuan ṭe teng tung chungin pawna tui chhun chhuah awmna lam chu bak lengin a rawn pan a. A hmanhmawh luatah a tlanna kawnga mitthi ruang chu hmu lovin a inpal tlu a. A tumna hmun tui chhun chhuah pawh chu thleng zo ta lovin he hmunah hian a thaw chu a lo tawp ve ta a ni. A lo hmutute zinga mi tumah in lo tanpui an tum lo va, sipai awmte lah chu mi suam leh thatin an hman hlel a. Khawchhung mite chu thah chimih vek an nih tawh avangin tumah tanpuitu tur he hmeichhia hian a hmu lo a ni. Chu sipai chuan a bula hmeichhe ruang chu lainat lo leh ten hmel fahrana han thlek nawn leh hnu chuan luak chhuak em emin a kal kian san ve ta a. He sipai tlangval hi indona hmunah a kal hmasak ber tum a ni si a, a awmna piah lawkah chuan tun hma lawka khawpui kulh kawngkharpui thuahhnia chhah ropui tak thin chu a lo tlu sawp nul mai a. A bul lawkah chuan an hotupa ber Renina chu awmpho deuh vah hian a lo ding bawk a. He kulh kawngkharpui chhuchhe tur hian kulh pawnah a sipaite chu kum thum dawn lai an lo inkulh tawh nghe nghe a. An lal fapa tlum ber Sarjona ver therna avangin he kulh ropui tak kawngkhar hi an bawh thu thei a ni. He tlang chunga khaw kulh ropui tak han luh chhuak tur hian kham bak bahai zet karah sipaite chuan a inchhawkin lei an han chhung vawm thin a. Kulh vengtu leh a chhunga chengte chuan ei leh bar an tlak chham luat tuk tawh avangin an che thei tawh lo va. Tichuan tlang chhipa kulh ropui takin a hual tlat khua chu a lo tlu sawp ta nul mai a ni. Chu sipai tuai te chuan a thil tawh te chu a hre chhuak thar leh a, a han khur leh dar dar a, a mitthla ah an lalin a sipai pui ten an luh chhuah tum kha hre chhuakin hmeichhia leh naupang thlabar lo biru te chu sazu ang maia an va hnuh chhuah tum a, an hlauthawng mitmeng leh na tuar ṭe vawng vawng thawm te kha a bengah a rawn ri nawn leh a. An pasal te hmuh lai ngei a, an nupui an that lai leh sawisa lai beidawng mitmeng te leh naupang hrilhhai mitmeng te kha a mitthla a la cham reng a ni. Chu sipai chu an hotupa bulah lo kalin a pu hnenah, Ka pu, kan mi man te chu tlak lamah sawn kan khalh khawm vek tawh e, a rawn ti a. Renina chuan a bula sipai lo kal chu ngaino bei lo fahran a lo melh chung hian, Engzat chiah nge an nih a? a lo ti chhum deuh hmuk a. Sipai chuan a kuta hlum phek teh reuh te te eng emaw zat chu a pu kutah chuan a hlan a, chu chu a thil chhinchhiah ve dan a ni a. A kuta kal kiang tura a tih hnu chuan chu sipai chuan a pu chu thawven hmel takin a kalsan ta a. Chu General pa chuan heti taka indona hau tak a lo hmachhawn lohna hi a lo rei ve tawh avangin heti anga a tih tur tha taka han len chhuah tak avang hian a thaw huai mai a. A dinna piah lawka sipai ten kulh bang lungrem hrawl tak tak an lumsawn lai vel te chu a thlir vung vung a, he hmunah hian amah ngei pawh hi rei fe chu a lo cheng tawh a, khatih lai kha chuan heng bang chhah pui pui te hi inhumhimna tha takah a lo ngai thin a, tunah erawh chuan inhumhim nan a tlak ta lo tih a hria a, engtikah mah tumah in inhumhim nan an hmang tawh lovang tih pawh a hre chiang bawk. Chutia a rilru thui taka a vah kual lai chuan a hnung lamah buaina lo chhuak thawm a hre ta tlat mai a. Thawm awmna lama zuk en meuh chuan putar tawp tak pakhat hi a sipaiten an lo pawt phar dawr dawr hi a zuk hmu a. Sipaite tan chuan an ral a nih ve miau avangin an tan eng ang takin nge a hlauhawm hriat pawh a har a. Vawi leh khatah rawn thawk thutin tu emaw ber pawh hi rawn bei thut se pawi a la khawih thei tho si a. General Renina chuan ner suk chungin ram dang a hawisan ta daih mai a. Chu putar chuan a ngaihtuahna a tibuai phak lo hle a ni tih hi a hriat thei a ni. Chutia ram dang a hawisan lai mek chuan chu putar chu a bulah a sipaite chuan an rawn hruai a. A hnenah, Ka pu, he putar hi kawthlera Pathian Tamasa phenah a lo bir u a, i humhimna a dil avangin a chungchang i ngaihtuah turin i hnenah kan rawn hruai a nih hi, an rawn ti a. A ke bula putar tawp tak chu ten hmel zet hian a han bih a, tham loh hmel tak hian, He Samaria khawpui Pathian te chu kan Pathian Asur leh Istar ten an tukdawl tawh alawm. Tamasa chu kan Pathian Istari pasal pawh ni se, an Pathian Tamasa ke bulah himna hmu zo chuang lo a nih hi, a han ti a. A sipai captain chuan a ngun hnam a vih hlum tuma a fawng a vawn lai mekin Renina chuan a kut rawn phar chhuakin a captain hnenah chuan, Ni lo ve, tikhan ka bulah awm hrih rawh se, keiman thu ka la zawt ange, a rawn ti a. Asuria sipai nun rawng tak chuan a pu chu mak tih hmel taka rawn enin a ngun hnam chu a paiah thun leh a, phun nuah nuah chungin a insaseng ta zawk a. An sawi sak hlum danin a zir phei chuan he putar zet hi chu a thih hmain thawm mak tak takin a hram an ring hlawm a, chu thawm hriat chak awm tak, nuihzathlak tak hriat tur awm ta lo tur chu sipai hote chuan hrilhhaithlak an ti hle a ni. Chu putar ha pawh nei mumal tawh lo hlau lutuk chu a khur chhe nasa ngiang lah tak a, a hmui te chu hlo avangin an khur hlawk hlawk mai a ni. Renina hmai hriam tak, nelawm lo zet leh a mitmeng thip tak chu a chauh hmel hle mai a. Putar, thil zawh tur che ka nei a ni, aw dul deuh reih rawih hian a han ti a. Chu putar rawn dak chhuak hmel chu a lo chang a, putar thlabar luat vanga khur dur dur chuan a rawn chhan hmain Renina bawk chuan, I chhanna in min tih lawm chuan tlang let liama la dam ho saw i va fin ve thei ang a rawn ti leh a. Chu Samaria khaw putar lu tuak kawlh deuh rut tawh chu a han bu deuh nghut a, a kut pahnih bal zet chu tuai chung hian, Teh reng mai, ka pu in a hriat duh apiang chu ka sawi ang a rawn ti a. A sipai ten putar nena an titi khawchang an hre phak lo tih Reninan a han chian leh te te hnu chuan putar lam chu a rawn hawi leh a. Chuti chu ngaithla teh, kum 14 zet liam ta ah khan Nineveh khua atangin putar pakhat leh hmeichhe pakhat he khua hian an lo kir leh a. Ka pu hmasa berin min boral san dawn tep khan a hnenah ka theih phawt chuan he hmeichhia hi enkawl turin ka lo intiam tawh a. He thu ka sawina chhan chu i hriat rengna hah chawhthawh leh zual nan a ni. I theih chuan min chhang ang che. He hmeichhia hi ka mi mante zingah hian ka hmu lo va. Mipa pangngai tan chuan thah thiang lo ang hial a hmeichhe hmeltha a ni si a. Chuvangin Putar, Gomeri awmna hi min hrilh teh le, a rawn ti a. Chu putar chuan a beng rawn deng dawttu hming chu huat hmel em emin, Gomeri a, tih pahin chil a chhak thawt mai a. A chetzia mak tak chuan a bula ding General ropui Renina meuh pawh a ti phu zawk hian a hriat a. Chu putar chezia chu mak ti tak hian a lo thlir a. A kut hum ruh van lama lek chho chungin Samaria khaw putar chuan thinrim hmel em em hian Miza awm tak Zededia a hnenah Samaria nawh chi zuar nu chanchin min zawt a maw? Nineveh mi bawlhhlawh hote nen chutah chuan an khawsa alawm le. Phatsantu a ni tih hi ka hriatna a rei tawh reng a ni, a rawn ti chhuak ta bawrh bawrh mai a. Renina chuan chu putar chu dim lo baksak a zuk hram thovin a hmai zur tawh takah chuan a han beng thuai a. A thinrim lutuk chu a sen ṭawn ṭawn mai a. Chuti hrepa tenawm chuan sawi hlek suh, a rawn ti tuarh mai a. Chu putar chu a zam kher mai. Ka, ka pu, chuti ang ka rilru a ni lo asin, sawichhiat ka tum vang a ni aw zawng lo mai, a rawn ti chul mai a. Renina chuan insum tak chung hian, Chu, i hria tihna em ni? a rawn ti nawn leh khur khur mai a. Chu putar chuan, Ka pu, a te te atangin kan inthenawm reng asin. Naupang hel hmang leh khaw baw tak a nia sin. Kei khawkhat upa lakah meuh pawh zahderna leh hawihhawmna min hmuh hlei lo va, a rawn ti leh a. Renina hmel chu thinrim avangin a sen ṭawn ṭawn a, a bula putar chuan en pawh a en ngam tawh lo va. Hriam zet hian a bula putar hnenah chuan, Tunah hian khawiah nge awm? a rawn ti leh tuar a. Putar chuan aw khur deuh dur dur hian, Hotupa, ka hre lo a ni. A ṭhuihruaite leh a pasal zawl neite nen hmanah tawh khan an kal bo daih tawh alawm. In lo kal tur hi hria ni awm takin kum thum zet liam tawhah khan he khua hi an chhuahsan tawh. Khawi lam nge an pan phei chu ka hre lo. Chhim lam pawh a ni mahna. Ka hriat danin a pasal khan Jerusalem-ah thian a nei nghe nghe ni awm e. Chu ngaihtuah ta che, phatsantu a nih chiah chu phatsantu, a ti a. Assuria General thinrim em em a putar lama rawn hawi leh lai chuan an awmna thlang lama amah mantu sipaite lo kal chu putar chuan a lo hmu lo va, a hlauhthla bar dan leh rilru mang an zia chu tuma'n an hmuhpui phak hek lo. Thukam khat pawh sawi leh tawh lovin sipai hotu chuan a ngun hnam hriam zet chu a pai atanga phawiin chu putar hnung zangah chuan na fe hian a han vit hrawih a. Putar chu ka pawh chhawn lovin a dinna ngaiah chuan a tlu khur chawr chawr a, zawi hnawkin a bawk khup a, a thlarau chuan a taksa chu a chhuahsan ta a. Vana arsi pe ut hnuaiah chuan a kawr a vaivut kai te chu Thli chhem thlak tir tum ni awm takin General Renina chu ngawi rengin a ding a, an kul lak zawh chiah hungna lungchim lian pui pui te chu a bulah chuan awmze nei lo fahran hian a thal pheng phung bawk a, an hnung lamah chuan khawpui kang rem tawh lam chu a la khu vut vut bawk a ni. A awmna thlang lama sipai te hnehna lawm khek tuar tuar leh ri teng tung thawm chu a hre thei bawk a, an lalhlui Salmanasera pawh damsam lo chung chungin a lo tho chhuak ve a. An lal fapa fing ver vek em em Sargona pawh sipai hote zingah lo tel ve in an hmeichhe Salman hmeltha deuh te chhaiin an nui khek ve tuar tuar bawk a ni. An General he hnehna kawnga sul sutu ber Renena thung chu riang zetin a ding ngawi reng a, a rilru tuma'n an hriatpui ve loh te chu kawmin chang dang khan zai reng reng a rel thei lo a ni. Kum 20 zet liam tawhah khan he hmunah ngei hian zak leh hrehawm ti em emin a lo awm tawh a ni tih te a ngaihtuah chhuak a. Kha mi tum zet kha chuan nia saiin khua a lum em em a, he ram atang hian hnawh chhuah a nih miau avangin miten an hmusit em em a, vawiina an mi thah te leh an mi man te ngei pawh hi khatih hun laia amah leh a thiante hmusit em em tute kha an la ni theiin a ring a. Assuria sipai chakna hmangin zangkhua a la bung bawt hi khatih hun lai khan a lo ring daih tawh a, khatia an lo ti hmualpho leh tih hmingchhiatna avang te pawh khan heng ho chunga phuba lak hi a chak zek zek reng mai a ni. Kha mi tuma a bula hmeichhe ding ngei kha tunah hian a bulah han ding sela, he hmunah hian a chhan chhuah turin lo awmin vawikhat chauh chu han hmu leh sela a ti em em mai a ni. Tunah chuan a tu leh fate awmin a hman hlelh ring tawh mah se, a mitthla ah chuan a nulat lai hmel kha a la thi thei lo va, a tan chuan a duhawm ngaiin a la duhawm hliah hliah si a. Renina hian Gomeri leh a sipai te kha he tlang pangah hian a hruai thla hlawm a, an inhawisan zawnga kal mah ni se, Gomeri khan eng thu mah a chhak chhuak lo. A hmel leh mitmeng pawram atang chuan a lungchhe hle a ni tih erawh chu hai rual a ni lo va, Tunah tak hian Gomeri hnena va kal a, an lal thupek vang chauh a, he thil hi ti a nih zia te hrilh a chak em em a. Chhim lam ram thleng thlenga Gomeri chu zuk zawn chhuah a, a lungchhiatna te chu zuk ṭawmpui chu a chak em em mai a ni. A ngaihtuahna ram aṭang chuan a hmeichhe thlak hlelh em em chu lo kal ve tak tak dawn a hriatna te Renina hian a nei hman a. A hmuh hmasak ber ṭum kha chuan Lal in kawta kawngkharpui bulah khan a lo ding a, A hmuh tawpna erawh chu Nineveh khua an ni thung. A hmuh tirh pat atangin he hmeichhia hian englai pawhin a thinlung hi luah reng thin mah se, a neitu a pute khan an hauh tlat thin a. A pute thu a zawm vang chauhin a hmeichhe hmangaih rawng hi a bawl sak thin a ni si a. Tunah chuan khawi lam hlate khuaah nge a awm a hre lova, a thi tawh nge a la dam, nge vanramah a awm tawh zawk tih te a ngaihtuah a. A in leh khua nen lam an boral san tawh avangin Amah ngei pawh hi thi tawh mah se, a tana that zawk te a ring rum rum mai a ni. Renina chuan a sipaite awmna lam chu muang changin a pan thla a, a bulah chuan a hmangaih chu kal ve in a rimtui tak chuan a awmna vel chu a ti rimtui a, a aw nem thawp sat chu a bengah a rawn ri nawn lehin a hria a ni. Gomeri phu loh hmangaihna thenkhatna khawpui vaivut khu leh bengchheng ri nuai nuaiin an bawhna phak tawk lek a hnai a awm. Jerusalem dawrpui inchhawng pindan chep ang reng tak chhungah hian Gomeri chu amah chauhin a thu ngawi reng a. Samaria khawpui kawtthlera an infiam thin lai te leh tleirawl te a la nih laia A sam rangka chak ang mai a rawn chhun buang thang thin tu ni tho khan tunah pawh hian a thutna bul tukverh atang chuan a sam tuak var ve tan tawh chu a rawn chhun lum ham ham a, amah lah chu chauh hmel takin a thu ngui ran mai a. A hun kal tawh te kha chu mumang ram ang maiin an inher liam tawh a, tunah chuan a tak ramah a cheng mek a ni si a. Assuria sipai nunrawng tak tak ho hmalakna avangin. A khawpui leh a in te chu tunah chuan meivapah an lo chang zo ta a. Kum thum liam ta a chu khawpui an tlan chhuah san ni atang reng khan he chanchin hian an beng a la rawn deng ang tih kha a lo ring tawh reng a. Chu thawm riva avanga an chhungkua pawh pem an ni reng bawk a. An lal Salman Asera chuan an chhim lam thenawm lalram hote chu Tih lungawi tumin theihtawp chhuah thin mah se, Israel fate chu sorkar dangin an la rawn hneh leh dawn a ni tih hi a lang reng tho a ni. Chuvangin loh theih lohna avangin an hmelma Judai ramah an tlan a ngai a, an chhungkuain an khua Samaria chu an pemsan ta a. He an raltlanna kawng Jordan lui chhak lamah hian an chhungkaw member pakhat thlan pawh lei a ngaih phah nghe nghe a nih kha. Chung thil an pal zawng zawng te chu Gomeri hian a hai lova, mang anna lo thleng ngei tur lo hriat lawk tluk a, mang an thlak kha awm leh thei tawh chuang lo tih te pawh a hriat hnu a ni bawk. A pindan chep zet chhungah chuan sakei bak nei rilṭam awm hle hle thei lo ang maiin Isaiah chu a vei tawn sek mai a, a kha tawkin a han rum leh nghut bawk thin a. An lal lal Ahazia chi ai tawh tak chuan a chhiahhlawh tu emaw ber chu a hnenah hian a rawn tirh tawh ngei a ring a, Chu lal thu lo thleng tur chu nghakin Isaia chu ama pindanah chuan a awm hle hle thei lo a ni. Lal Ahazia hian Salmanasera sipaite tichak turin a sipai eng emaw zat han thawn chho ve mah se, tunah chuan ama ram ngei inhumhimna lungphum chu derthawng zawka hriatna a nei tlat mai a. Jerusalem pawh Samaria khawpui angin meivapah a chang ve mai dawn em ni? Nge Asuria ram lal chu Ninevi khawpuiah boral turin a let leh dawn? Nge Jordan lui thlengin hnehna puan zar an pawt phar dawn zawk? Heng chhahna petu tur hi Lal Ahazia hian a ai en thiam leh hrilh lawktu zawng zawng te chu a ko kim vek tawh a. An hnen atanga chhahna a dawn inpersan lutuk te chuan a ti mang angin a ti luhai leh zual a. Tichuan a rilru beidawngin Pathian mi ko ni se Ani chuan thutak a rawn sawi awm si a, tiin thutawkna pawimawh tak chu a siam ta a ni. A Pathian kaihhruaina dilin Isaia chu nasa taka tawngtai chungin a pindanah chuan a lo awm a. A kha tawkin a awmna in piah lawka in pakhata hmeichhe lo awm ve rilru hah hmel taka thukun reng chu a va bih zawk zawk bawk a. He inah hian chu hmeichhia chu kum hnih zet liam ta khan a fate nen an rawn invawm lut ve a, a fa upa ber nen chuan an nitin khawsakna kawngah nasa takin an tang dun thin a, a fa tlum ber chuan an rawn kal tirh khan lehkha zial eng emaw zat hi rawn pawmin a lo hmutute hnenah chuan a thil ken chu chhuan hmel tak hian ka pa ta a nih hi a ti thin a. An hmeichhe neih chhun a nu tluk zeta hmeltha leh ngaino bei chuan a lo chiau au tute hnenah chuan tute nge an nih a lo hrilh zung zung bawk a. He mite hi Isaia hian a thian boral ta hmingin a lo ngaihven em em bawk. He inan rawn invawm luh zan khan an nu ber chuan an hun kal tawh te chu ngaihnawm em emin Isaia hnenah hian zan khawtai rek thlengin a hrilh a. Isaia, Juda ram lal fapa, mi hlim thei tak leh mittui ti tla zen zen lo pawh he nu thusawi hi chuan a mittui a ko chhuak ve hial a ni. Tichuan, chu nu chu tunah hian an inluah tukverh bulah chuan a thu a, a khabe te zum tak chu a dak deuh ar hian a hriat a. A khawsa zia atangin he nu hian khaw awm tawh lo Samaria khawpui leh a tun hmanun te ngaihtuahin a tawngtai a ni Isaia hian a ring a. A changa a phun sep sep thin a han hmuh te chuan a nunah inchhirna tur hnu hma tha lo tak pawh a hnutchhiah ve nual a ni tih a hre thei bawk a ni. Samaria mite in sak tha pui pui leh an hmanraw hman changkang tak tak te chu a ngaihtuah chhuak a, an inchunga a pa hnathawhna hmun atang khan an khua in leh lo tha tak tak intlar bung te kha a thlir vawng vawng thin. An khawlai taka lal in ropui tak, chapo taka ding lua te khan a bul vela in ho te kha a awp deuh khur ni te khan a hre thin a ni. Chuta tang vek chuan khawpui kulh hungna lungbang chhahpui thui taka rem pawh a hmuh theih a, hla leh deuha tlangbul thut rual rai tha tak leh a pang velah te chuan lo a buh hming eng tuar pawh a lang thei thin a, hla vak lo a ramngaw dur hring dup te pawh chu a va hmuh phak bawk a ni. A tan chuan chu ramngaw chu a khawvel ramri khamtu a ni ber a, a khawvel chu ngaw leh khawchhung inkarah chuan a kim vek a, an khawpui ri nuai nuai leh ralkhata tlang leh ngaw durpui a hmuh theih chin zawng zawng te chu a nuna thil bet tlat a ni te pawh a tih theih hial awm e. Galili dil atanga thlifim lo thaw heuh heuh te leh sava chi tin reng hram thin te leh an chung zawna sava a rual a pem chi thlawk del del thin te chuan a khawvel chu a tikim hliah hliah hian a hre bawk thin. An inpiah lawkah chuan khawpui hmar lam kawngpui lun em em hi a awm a, chu kawngkhawpui Samaria mi leh ram dang mite lo lut leh chhuak insul zut zut chu an inchhawng pindan atang chuan chiang fahran hian a hmuh theih nghe nghe a. A hman chang apiangin an inchung hungna lungrem chu bawh chungin a hnuaia mi chi tin kal vel chu a zuk thlir thin a. Khawvela hnam chi hrang hrang pianzia leh rawng inang lo tak lo kal khawm thin te chu he hmun atang hian mit tla lek lekin a lo thlir thin a ni. Ethiopia ram atanga mihring hang leh dum chhah em em mai lo kal thin te leh khawchhak lam atanga sumdawng mi inthuam dan maksak tak tak te leh khawthlang lam ram atanga lo kal vun ngo tha tak tak te pawh he hmunah hian an rawn inlar thin a. Heng sumdawng tam zawk te hi chuan thawmhnaw mit la tak tak hi an rawn ha tlangpui a, an tawngan in au leh an nui thler vak vak te chu a bengah a cham a, an sabeng tung chunga an bungraw vawm thur te chu lo thlirtu atan chuan thil hmuhnawm tak a tling reng a ni. Hetianga dawrpui ri teng tung karah hian a pa pawhin dawrtu chu a haihcham bik lo va, chuti anga a pa rawn dawrtu te chu rang takin a lo chiau au ve thin a ni. A nu hnenah chuan hmeichhe puitling a lo ni ve ta tih a sawi ni atang chuan a naupang chhe nun chu thlah liam a lo tul ta a, a naupang chhe nun hlimawm leh engthawl tak chu chhuhsak a lo ni ta a. A tuk lawkah a pa in naupang chumchiap ang maia lo phar buai ve chhen lo tura a tih ni atang phei kha chuan a nau Rakili nen pindanah an tawm dun chawt hi a ni ber awm e. Hmeichhe puitling a puan a nih tuk atang khan a khawvel chu an inchung zawl hi a ni ta ber a. Ni danga a tih ngai loh, a nu puan tah tur leh rawng thlak tur lo suasam leh lo khuih mar vel te chu a hnapui ber a lo ni ta. Buhseng a lo hun pawhin an buhzem a buh lo thiar luh chu a hnapui ber a ni thin. Dawrpui hmuna a nu lah lo hlum sak te kha chu nuam a ti thin khawp mai a, mipa te nena la duang an han khawih lai a, an hlim theih zia thin te kha a ngaihtuah chhuak thin. Ram dang atanga la man to leh rawng mawi tak tak an lo chawk luh thin te chu milian leh hausa ten an nupui te tan an lei ber thin a ni. Heti anga mipa te nena an han awm vel te a pana han hmuh chang chuan a teu thei hle mai a, vin zetin a hnawt bo vat thin a ni. Nula lo nih hnuah phei chuan a pa thik thu hi a che zual a, Chuvangin mipa hote chu an inah pawh rawn chuang kai ngam tawh lovin ralkhat atangin an invai ngam tawk chauh a ni. Chuti ang tak chuan a thiante lakah a pa thik thu hi che em em mah se, tleirawl thaza lai a nih miau avangin a la hlim thei em em tho a ni. A pa in an inchung kila a awmna tur bik kel vun puan in a siam ni atang phei kha chuan a nun hi a beidawn thlak ta tak zet a ni. An inchhawng pindan chep tak tukverh atang chuan an inhnuai a, mipui zi nuai nuai te chu thik em em in a thlir vawng vawng thin a. Ram dang atanga khawpui a lo lut sumdawng rualin fur khaw chen hma a an bungrua te an hawnpui hman loh lava hmanhmawh em em a an phili dawr dawr te pawh a awmna atang chuan ngawi rengin a lo thlir thin a ni. Buhseng lai phei chuan nitin a herh sen loh buhhum a bulah a pa chuan a rawn chhek vum thur thin a, ni khatah sahip thum tal a herh hman loh chuan a pa hmel hlim a hmu ngai hek lo. Tichuan kawl a ni chhuak chhiar a buh herh tlut tlut lai chuan a nau Rakili zalen taka a teihawi vel te chu a ngaihtuah chhuak a, a nau eng thawl em em a bazar vela a pa bula khawsak laiin ani chu sal ang maiin an chhawr chu hriatthiam harsa ti tak zet thin. Sal lei mai tur bazar ah tam tak an zuar reng a, sal leina tur sum an nei lo lah a ni hek lo. Chung sal zingah chuan hmeichhia a ni aia buh her chak zawk tur te pawh an kat nuk tih a hria a, chung hmeichhe sal te chu a pa hian lei se chuan a ni chu tlang velah an la dumna ṭing hnah leh a par te vaiin a kal thei awm si a. Chuti anga sal lei ve mai tura a pa hnena a rawt ṭum lah khan a pa kha a meng rang hle mai bawk si. A pa chuan, Midang thawh chhuah sa ringa lo khawsa mawl ve ringawt fanu, thatchhe tak nei a tum loh zia hi an inchhungah chuan a sawi chhuak zam chi bawk a ni. Mosia danah sal neih hi a thiang a ni tih a pa pawh hian a hai lo va, sal nei a tulna a hre lo tlat erawh hi chuan a ti thinrim em em mai a ni. Kum thum lai liam tawh a thil thleng kha ni mah se, tun thleng hian kha tih hun laia a nau Rakili awm dan khan a la ti thinrim phak a. Khatih lai khan Rakili chu a rawn nula tan chho ve chauh a ni si a, a pa mithmuhah a ni kha zawng a thianghlim a, a pa thu kha a awi thiamin a pa pawh a zah thiam em em a, a pa in tih tur a tuk reng rengah a phun nawi ngai hek lo. Chuti ang taka a chhungte rilru leh mithmuh a, a nau nen an inthlau lutuk thin a han ngaihtuah chhuah chuan hun kal tawh mah ni se a rilru a rawn na thar leh a, A mittui a rawn tla sawk mai a. A thian kawm ngei em em pakhat, a pate fapa dana a han ngaihtuah chhuah chuan vawi khat tal hmuh leh a chak em em mai a ni. Chhun nisa hnuaia bu a her lai vel te pawh kha a rilruah hian a la cham reng. Lukhuh lova nileng a bu a her sawm avanga tlai lama a lu lo hai bur thin te leh tlai lama dawrpui rim thang huam kara tho lo zi huai huai thin a nin theih zia te pawh kha a theihnghilh thei hek lo. Heti anga hun kal tawh te han chhui kirna lamah hian a pa unaupa veng danga awmin a rawn tlawh tum kha a mitthla a lo lang ve zawk mai a. He a patea hi pate sa tha nelh nawlh hlim thei tak leh phawk zet mai hi a ni reuh a. A pa mizia leh a mize in an loh dan chu chhim leh hmar hi a ni ringawt mai a. A pa in a pate hnena sawi dan chuan tlaia hnathawk bang hawng a lo hmuah chang a, pawna mipa ho hmuh tura a fanu rawn inpho lang thin chu a duh lo a ni. A patea chuan a pa thusawi chu ho leh mak ti lutukin a lu chu a thinkhum a, a pa hnenah chuan, Unaupa, min lo ngaithla teh. Engvangin nge heti anga i fanu hi i thu ruk reng ang? A hmasa berin hmeichhia zawng zawngin an thlak hlelh ber dawrpuia ka li khap sak a, ka lo leng tur hlim taka min lo hmuak thin pawh ngai thei lovin i lo vin tuar tuar zel bawk a. A hmel lan dan hi a duh a ti tha a ti chhe thei a ni bik hleinem. A hmel thatna inthenawm khawveng te chu thlemna thlen tlata i hriatna hi thil dik lo tak a ni, a ti a. A patea te pafa an lo len dawn lai hi chuan lawm em emin an in atanga tlan chhuakin a lo va kuah hmasa ber thin a. A rukin a patea san zawng chu tehin amah aiin a sang vak bik lo tih thlengin a hria a ni. Tum khat phei chu thawveng em emin a pate hnenah chuan, Ka pate, ka hmel hi a tha tak tak em ni a? a ti chhuak phawng mai a. Hlim leh mak ti takin a patea chuan, Bawihte, darthlalang i nei ve na nge? a lo ti a. Chutia hlim em em a an lo inbiak mek lai chuan an hnung lamah a pa chuan vin zet hian a rawn ko va, an inkawm chu an tawp ta a. A pa chuan, Darthlalang a nei lo, chung chu lerna hmanrua mai mai alawm. Dana, chuti ang thil chu sawi pawh sawi hmuh tawh suh, a rawn ti vin hlur mai a. A pa chuan zaizirin inthiar fihlim turin Gomeri chu a tih nghal avangin Gomeri chuan i he lovin a pa te pahnih chu a kalsan nghal a. A nau Rakili nen an pindan chep tak chu an pan chho ta a. An pindan a luh chuan a nungchang an sawi zui ngei ringin kawngkhar chu kharpui duh lovin a pa te titi chu a ngaithla ru ta a. A pa chuan aw chang fel fawl hian, Engvangin nge a thil la hriatthiam phak loh te lakah hian a him theih nan ka humhalh tlat hi i hre lo em ni? Ka fanu te ang hi zawng, heti ang khawpui tawp lutukah hi chuan hum hi an ngai ngawih ngawih asin, a han ti a. A patea chuan a pa hi a lo hlau bik aw zawng lo mai a, an chhungkuaah chuan a chhang ngam ber pawh a ni reng a ni. A pa hnenah chuan, Heti anga tan in rip chhung ang maia in dah hi in humhalh i tia maw? a lo ti ve khauh mai a. Gomiri pa chuan, Dana a lo ngaithla teh. A nau Rakili chuan chuti anga humhalh chu a mamawh ve lo asin. Samaria khaw tlangval ho hian hmana kan thlahtu Jakoba fanu Rakili teh chawkah khan an chan a, Tumahin engtia tih mah an tum lo. A u Gomeri erawh hi chu a dan a dang daih asin. A nu Sanai nena chawhmeh lei tura an va bazar tum pawhin an hnungah ka kal fuh hlauh mai a, chuta lo hmutu mipa hote mitmeng chu chiang takin ka hmu asin. An mitmengah chuan thil tenawm lutuk inphum ru ka hmu a ni. Aw, Pathian tan chuan Samaria khawpui zet hi zawng a va han tawp dawn tak em! Khati ang mipa bawlhhlawh ho ka chu hrem hmunah nem liam vek se ania ka tih ni, a ti ta bawrh bawrh mai a. A pa beidawng hmel taka thutthleng a thu hnawk ri te chu a hre thei a, heng mihring ho hian an thil hmuh apiang an Pathian nen an hmeh bel theih zel dan te thlengin a pa hian a hai lo va, chung te hlei hlei chuan a rilru a ti hah a ni tih Gomeri hian a hai bawk lo. A pa chuan a bula a nau Dana hnenah chuan, Kan thenawm pa, chhungkhat neih loh vanga kan ina Sabbath rawn hmang thin kha i hria em? Tun hnai lawka kan nupa kan chhuah vah hlan a, kan kawt ngeia thil thleng a hmuh kha i hre ve em? Tuman min hrilh ngam loh, kan awm loh hlana a thian mipa lo leng te nena an infiam dan zahthlak lutuk. Zededia'n min hrilh te khan min ti zak asin. Midangte chuan ka zah lutuk hlauin min hrilh duh si lova, Gomeri chu naupang mai a la ni avangin lova an feh changa an infiam dan anga infiamah ani chuan a inngai ngei ang. Mahse, amah kawma infiampui ho mipa te khan a lakah eng rilru nge an put ang? Samaria khawchhunga mipa reng reng chu tu pawh ni se, ka fanu kawm hi ka rem ti lo bur a ni, a rawn ti leh a. Gomeri chuan chung zawng zawng chu a pindan kawngkhar inhawng atang chuan a lo ngaithla a. A thinrim lutuk chu a inseh ruh teuh mai a. Ngamse zawng a pa te bulah chuan va tlan chhuah a, Zedediah mi dawheh a nih zia va hrilh tak chu a nap a. Amah pui reuh chuan a nute awm loh ve leh rawn kalin Gomeri chu an inchung pindan thleng thlengin a rawn um zui thin zawk si a. He putar hian englai pawhin man tumin an kawtah chuan a lo chang thin a. Vawi khat phei chu a ruk a rawn vehin a darah a rawn man thut mai a. Gomeri hlau lutuk chu an inah lutin a pindanah thlabar em emin a tlan lut nghe nghe a ni. Tichuan a pa hnenah chuan dawt a hekin hmeichhe khawlo lutukah a lo chhuah a, chuvang te pawh chu a ni mahna. A pa hian Gomeri a en dan hi a khawlo zo vek tawh a, Solomona thufing bu a hmeichhe thianghlim te awm dan a hrilh cham chi thin a ni. A hma chuan a pasal tan nupui tha tak ni turin a pa hian fanu zilhin a zil ve mai niin a hre thin a. Tunah chuan a pa hian hmeichhe pangngaite kawnga kir leh tur ang hrimin a zilhin a humhalh a ni tih a hre ta a ni. A patea chu eng emaw chen a han ngawih vang vang hnu chuan chuti ang thu vang chuan i fanu chu sal ang hrimin i tan tir ta tihna a ni maw? A nih leh Sabbath serhna zawng ho hian nang angin rilru thianghlim an pu tih hi engtin nge i hriat? Zededia'n Gomeri chungchanga sawi hi thu dik a ni tih i finfiah tawh reng reng em? Min han sawi zawh tir law law teh unaupa. He i sawi mihring hi dawrpui hmuna mi bum tur zawnga hmanhlel thin nia an sawi huai huai pa kha a nia sin. Kei ngei pawh hian a hnen atangin sabengtung vawi khat chu ka lei tawh a, chu chu a hnen atanga ka thil lei hnuhnun ber a ni bawk. A sabengtung ka lei dawn tum chuan ritphur a la chhawr ngai reng reng loh. Ransa chak vang lai tak a nia a ti zawt zawt a, a tuk lawkah ka zinna a ka han hruai meuh chuan phur zang te a chunga ka han hlan pawhin a tlu sawp nuaih zel si a, heti ang Zedediah te ang mihring rin ai chuan kan hmelma Asuria mi ring zawk rawh a rawn ti ve ta a. Kha mi tuma nuih zat zia kha tun thleng hian a la theihnghilh thei lo. Pa te ho chu tih thinrim loh tur nui an ti za bik a tih phah hial a ni. A pa chu a thutna atang chuan lo tho chhuak lehin inchhungah chuan a vei tawn sek a, a nau hnenah chuan, Dan, Zedediah a chungchang i sawi kha ka pawm thei tlat lo. Thenawm tha tak a ni a, a hnen atanga ka lei sabengtung reng reng chu an chak tha thei viau bawk si a, ka fanu Gomeri chak lohna te hi vawi tam tak chu ka ngaihtuah thin a, pasal a neih hunah chuan a zia awm ve mai te ka ring thin. Ka fanu hi chu ka chipui tan chauh ka ti a, ka ring tupui. Entir nan an ni ang fate tan ka ti a ni. Ka fanu tana mi tha ber tur chu ka hria alawm. Ka nei har tir lovang tih lo ring ringawt mai rawh. Khaile, chuti ang thu chu kalsan tawh teh ang. I beram no te chu enge an an zel le? a rawn ti ta a. A pa thutiam hlen hmu hman lo hian a pate hi chu a dam hman ta lo. He an titi dun atanga thla hnih hnu lekah khawsikpuiin a man a, a boral zui ve ta mai a ni. Gomeri hian a pate hnenah hian thudik pawh a hrilh hman chuang lo. A pate hian thudik chu a hre tho a ni tih hre mah se, hrilh ve reng reng erawh chu a chak hle a ni. A pa in an thenawm pa Zededia a ring tlat erawh kha chu a tleirawl chhung zawnga chhun tu hling zum tak a ni thin. A thutna atang chuan Gomeri chu a han ding hluai a, kawl kil hla taka chhum ding luah ho te chu thlirin a han thaw deuh hawk a. Khaw awm dan atang chuan fur a hnai leh tan tawh tih a hriat reng tawh a. Gomeri pawhin chutih chhung chuan a nute leh an inleng te titi nin awm zet ngaithlain a hunte a lo khawh ral ve ang a. Lungin a tang ve ang hrimin a inkhung a tul leh dawn a ni. Chu hun chu a lo thlen tak tak hmain pawn boruak thengthaw nuam tak chu a tam thei ang ber chen a duh a. Vawiinah phei chuan a chhungte ngaihthatna tawk buh pawh her tawhin a inhre nghe nghe a ni. Tichuan a mal chunga buh si leh bawlhhlawm te chu beng thlain a sam te chu a han tuai thuak thuak a. Inchung hungna bawhin an inthlanga mipui phu mur mur chu a va thlir ta a. A pa te titi khawchang hre chhuakin Samaria mite hian an en duh deuh avangin an lo bawlhhlawh tak tak em ni dawn tih te chu a ngaihtuah neuh neuh mai a. An zinga han nuih ve apiang a, an mitmeng lo danglam sawt thin te chu hmu ve thinin a inhria a, a thusawi ngaihnawm an tih vangah ani chuan a lo ngai hmiah thin si a. Kha mizana a pa in thu thup tak chunga a nu hnena a thusawiah khan khawvela a la hriat ngai loh a chhungte hian a lakah hian thup an nei a ni tih a hria a, chu an thil thup leh zep tak mai chu hre tura dawrpui vel avah a chakna chu a sosang ta hle mai a, a la dai ngai loh khawvelah a chhungte hian an thuk ru rei lutuk tawhin a hria a, a hriat loh khawvela luh ve a chakna chu. Nitin a zual zel hian a hre ta a. A kiu nghah chhan a lungte chu chik em em hian a bih a. An piah a ni tla turin inchung a rawn chhun tlet sep sep te chu hmuhnawm a ti em em mai a. A dar a sam rawn liam tha te chu hui sawnin a han nui sak a. Niin a chhun zawnga a sam lo te siau siau te chuan a ti hlim em em bawk a ni. A sam tle sin sang mai. A kawnga invaw siau siau te chuan mipa ho mita la ber ni te hian a hria a. A nu leh a nau Rakili sam chu beram hmul ang maiin a kir buk hle thung a. Chuti ang hmuhnawm ti lova a sam hmuhnawm an han ti bik tlat te chu Gomeri hian mak a ti a. Aw le, tun tum atan chuan heti zawng hi lo ni phawt sela, laklawh deuh hian tawp chut phawt mai ang. Min lo ngaihthlak sak tute in zavaiin hun hman nuam leh vek u le.